tu zong te mission veng thang presbyterian ko ran no pang in khom ten kanlal pai so krista mingin sibai kan bo ka cheu voina kan hun man dan tur chu group zai moi tak mai ming sang puite unaw ne na tangin kan ngai thlam sa anga chu mi nuwa bible thon thu e vile adamate chan chin kan en ho le do na ni ngun de vin in lo thlir vek don ya Genesis, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy, Joshua, Revelatory, Samuel, Lalte, Chronicles, Ezra, Nehemiah, Esther, Jobab, Psalm, Tufinte, Tushel Dule, Yakam Konte, Isaiah, Jeremiah, Daniel, Ezekiel, Daniel, Hosea, Joel, Amosa, Obadiah, Jonah, Mika, Nahuma, Habakkuk, Zephaniah, Haggai, Zechariah, Malachi, Tutukar, Matthew, Micah, Johanna, Jekobero, Marikana, Corinthina, Galatia, Ephesus, Philippi, Colossa, Thessalonica, Cana, Thessalonica, Mina, Timothea, Tonkana, Timothea, Tonina, Tita, Philemona, Hebron, Jacob, Petra, Cana, Petra, Nina, Johanna, Cana, Johanna, Nina, Johanna, Tuna, Judah, Tuan. Amen, Amen. Pathian in khovel siam khan ni te thla te arsi te asiama tuile khomwal a then sang le a tlang le ramngo te asiam boka nim hna le pangpar chi sang sang rong chi sang sang nei na siama nungcha chi sang sang ate ber tanga alian ber thengin asiam boka tui chunga cheng chi sanga chi sang sang ran nung chi sang sang a thlok chi le abak chi te asiam boka Pathian chuan a thil siam te chua ena tha ti ema engkim siam zo nuwa chuan a thil siam te enkol tu turinama an puin mishing siam du le ta a chuti chuan vaivuta tangin mishing ma saber tur chu asiama Pathian chuan mishing a siam chunun na pe a ahminga adama awo a Adam khonge ka tungai ni ka huana eden huana I omani nangma siam tu I Pathian chu kania ka thu yoi chung chuan he huana hian thlamuang takini omang ka thil siam moi tak te hi ita vek turan ni a duat takini en kol bok turani Athra ma sang tin nge heta hian kalo om the heta om tur hian ka thlang che ani ka thu taka ka siam che ni boka ka thil siam zong chunga hian thu nei na I nei bokang chu wang chuan thil siam zong te hi mangai le duat takini en kol turani chu ka du thu sam ber po ani karila tram mai ege mo ka I theng em huan hi theira chi sang tui tak takina khat veka engkim hi I ei athiang veka amai ro chu huan lai taka thingra so chu chiale thriat na thingani wangin I ei turani lawang I ei ni chuan I ei ni la in I thiang Pathian chuan a thil siam zong te chu mingala vo alova adama hne na chuan ming phua turina ti ta a adama chuan amalte te inan ming chu phua ta a ma se adama chu akhwa har ema thil siam dang ta jinga chuan thian tak tur mu zo talova chuti chuan Pathian chuan evi hasiam ta a nikhat chu adama muthil lai chuan anak ru atangin evi asiama evi chu adama ko pui tur om reng ani thil siam zong zinga chuan rul chu aswalina fin vervek bera nikhat chu adama omlo hlanin rul chuan evi chu a thlem ta a Chibai evi chibai le tunge ini
ram sa chong thei kalam hungai reng lo ô he huana hian adam ne na inom ma atang dai to khan ka to along nung chadang te chuan adam hi an pu anga an ngai awangin ing man zot ngam lo ani pathian chawina petrin chewa kini ai hian amangai zok dai chewani o ani tak chu chuan I hlau mi alovem ni laulo ve mi thatak inin ka hria in thiam na le fin na awang hian ka ngai sang khop mai cheu pathianin ama anga asiam na chan cheu hi heiwang hi ni don hi ani tak chu chuan engber chu nge min zoi tum chu huana theira song song in ei thina ma se huan lai taka thing ra so eng wanga I ve ngai mi lo nge ni ti hi ka lo ngai tua thina ni pathian in ei a phal lo thu adaman min shilani kan ei chuan kan ei ni la la kan thi ngal tur thu po asui bok ani ka oi zong ani hau lo mai in ei chuan pathian angin in lo fingin in lo chak zual sok anga chu chu pathianin a phal lo ni ka ring chulam chu ka shelo le ma se thing ra so chu atui melin arim tui bok si ô a tui viewang thei dang zong ai po hian a tui ka ring tlak ma se ei ma ula a poi don chuangem ni vai chin ro voin chu nuam hle mai theira thar ka mu chuaka a minga don fo kan vo teng e ming phwa da ni van thiam em ma se adam pathian yan huan lai taka thing hi enga tinge e phal mi alo le atui melin arim tui bok si a ka shabik lo ma se pathianin kan ei chuan kan thianga ti sia a thu kan oi angai lom chu ka ring lo thei chalo tak ni se chuan huan lai taka lo ol sam takina da mi alawang min bu matum na ni ka ring tlat ei tur dang kan nga em hi enga tinge so thing kher so I boi pui tlat ni pathianin ei a phal lo chuan chan thatak a omani mai kan ei tur ani lowang ole ma se tlem te ei te chu apoi do nem moni le ke ei chak rew mai pathianin a shiat po ka ring lo asoi pa chuan evi chuan chale thashiat na thing ra chu alo ta a en wanga tui mera ti ema ti chuan thing ra chu ei ta a adama po chu ei tir re a adama chuan eya an pahnih chuan thing ra chuan ei zo ta vek mai a adamale evi chu huan lai taka thinglim hnuaya chuan an mu hila chuti lai tak chuan pathian chuan a run beta a pathian o an shia chuan an hlau ta em maya thil swal an ti an lo in shia a an zak ta em maya nimbuk phena chuan an bir ta a Adam khonginom evi eng wangin nge kalakata in biruk tak le kan thi palani e lalpa saruakin kan oma in khuna tur kan zong ani ma se eng tin nge saruakin ni ti in riat ama pon saruakin in oma in zaksi lova tuna enga tinge in za tak ni ka shelo lalpa huan lai taka chiale thasiat na thingra ei ka phal lo khain ei ni mo lalpa min ngai dam ro evin min pe a kalo ei tamelom I thu ko oi lova ka ti pal ani evi eng wangin nge he thil hi ti lalpa rulin min thlema ka ngai to na abuai veka ka ei ta ni in ma mo zong chu ka pe chuwa in thin lung du zong po he huana hian kim vekani dan pakhat chi zom tur ka pe chuwa ma se in zom theilo wangin min tilungai em ani kan lo ngai to chiang lo ni thing na ran ve mai emo kan ti a kan thiam lo ni lo rul khan min bum ani rulin remna apu anga nangni po katupek in zom lo wangin in filim week chuang lo ve dan pakhat ka siam zom chu enga tinge harsa in ti vieu ni
in mo zong zong he huana hian om vek sia chia le tha hriat na thingra in ei to chuan eden huana hian in om zui thei to lowang tuna chuan chia le tha in retoa he huan hi in chua san ngal turani in dam chung in huan pona hian in cheng tuang ma selal pa ingtin nge kan ta kang rim tak le ha takin bianga than tui far zoi zoin ei tur in tho chu angai to anga na le lung ngai nei in tur bokanga in la thi bokang chu chu ka rem na chawani eden huana ta hi chuakru adamale evi chuan pathian thuan oilo wangin eden huan ta no chu an ni a tuna chuan ha takin an ei tur an tho chu angai to dona an chena tur in an sakangaya an la thidon boka pathian thu chu oi se eden huana kha nuam satakin an cheng reng thei tur hi ania amunam le mai ti ro tuna kan mu ang khan pathianin khovel chung omjong te siama van te ni le thla le arsi te siam veka mishing po hi ama siam vek kan ni pathianin mishing te asiam chan chu ama afak le choi moya arong bol tur le athil siam te en kol turin ani a nima sela mishing masaber evile adamati chuan pathian thu oi levin setana thu an oya thil an lo ti swal ta a pathianin asem ta ang khan keini po pathian thu kan oi lova setana thu kan oi tlat chuan pathianin min sem ngei don ani chu wangin pathian thu kan oi tlat tur ani a kan nu le pa le kan chung te thu te kan zirtir tu le kan ai upa te thu kan oi hian pathian thu kan oi ti na ani tin pathian thil siam thing le mau ramsa sawa le ran nung che sang sang te hi kan ti du da tur ani lova dua takin kan en kol jok tur ani hun danga po kan program te in lo thir zel don nia